hriatnaah innghat su ziak tu sang te Ronald thufing te bung thum changa tanga chang sari ithin lung zong zong in lalpa ring la nangma hriatnaah innghat su ikong zong zonga ama thareng la ikong te chu ako mu zelang che ma ni ngain in tifing su la lalpa chu ti la sual kalsan ro kan in hriatnaah atang chuan mi chak lo suala tlureng mai thlem sami te kan ni a didik hlei theilo le fel theilo hi kanin hu dan ani thin hei hi mi hring te kan ni na chia po ani reng ani kan tum na hian khoima tak tak hi min thlen thei ngai lo hetiang kan ni awang tak hian pathian chuan kan fel na ni turin afa pamal nei chhun chu min ron peto ani kha isua chuan kan theilo na le kan tlim lo na kan kholo na zong zong chu ama in belin crossa aron thi chil mi a mi hring te ti hnoka ti buai thin ne na chu thi na ne a tho le na khan kan lo nei to bokani min ron chandam tu kan lalpa Isu Krista ringa keima ni kan mi hring hlui lam kan en lo zok huna chuan pathian thil ti theina kan mu to thin lalpa kan rin chuan a tharau thiang hlim chu kan chhunga lo om to in chumi zara chuan thinlung zong zonga rin theina alo om theiani ama le ama ein phat theilo chumia chuan Kristaril ru lo puin pathian lom tlakin kan lo nung thei to bok thin ani keima ni in engma kan ti theilo ma se kan chhunga om pathian tharau zara chuan engkim kan lo ti thei to zok thin lalparin a kan om chuan kan kongte min ko muin a hruain kan lo om to a ama chuan launa te abo to thin lo ni pathian chu mangai na ani angin ama chuan ra duom tak alo chhuwa thei to a chumi chu mi te po in lo mu in pathian an choi moi thei pha thin ani ama kan rina sual kalsana thil tha ti tura min du na chu a tharau zara ti thein kan lo om to thin kan hriat na lam hi sual hian a mang na sa ani hi Krista a chuan sual nei lo le thiam chang ni to reng si hian lalpa en lovin ma ni lam minin en tir tlata hemi awang hian pathian thu hi zom theilo hiala ngain mitam tak an lo be dong to thin ma se re thiam tura thu hnuai rol na nen lalpa kan pan chuan engkim thak dang lamin a om to mai thin ani hi Krista lova fel kan lo inti na thleng hian sim ila a fel na a zok in tulut ila thiam po kan changang pathian fin na hi mi hring fin na hian a chui chuak ngai lovanga a thei po a thei ngai hek lovang a mai ro chu Krista Isu a kan om to chuan thil ro puile thil in thup chu min lo hriat tira chumi chuan thlamuan na rilru reng renga hriat sen lo chu min nei tir to thin alo ni khongaya min chandam tu lalpa Isu Krista a inghatin ama churingila sual ne na nun nein chak takin ilo om to zokang u FSC bungruk chang somatanga sompani atop bera chuan lalpa a le achak na tharuya chuan thil ti theina nein lo om ro u diabolangam thlem na te chu in do zo nan pathian ral thuam fam kimin in thuam ro u kan buan te hi ti sa le thisen an ni si lo lal na te le thu nei na te le
he thim chunga khovel rorel tu tele van muna te tharau sual ho omte anni zoke lalpan malsom chewro se